Tun hnaiah Airfield khuaah thil duhawm lo tak a thleng hlauh mai a, hemi chungchangah hian sorkarin ngaihdan a sawi ve tulin kan hria a. Mizoram sorkar Home Department chuan ni 18 thla 12 2024 a Airfield khua thil thleng leh rukrukna kaihhnawih thil avanga nunna hial chan an awm hi pawi a ti tak zet a ni. He thila thihna tuartu chhungkua te hi Mizoram sorkar chuan a lainat tak zet a. He thil thleng chungchangah hian case pawh ziah luh a ni a, dan anga hma lak mek a ni. Kan rama dan bawhchhiatna hrang hrang te veng tur leh dan bawhchhiatna a lo kiam theihna turin Khawtlang tana thawktuten thahnem ngai takin mahni khua leh vengah hma an la thin a, hetianga thahnem ngaihna avanga hma lakna hi sorkar chuan chhuanawm a ti a, rim taka thawktute an fak awm a ti em em a ni. Chutih rualin hetianga khawtlang hma lakna hrang hrangah te hian dan huang chhunga chet thin a pawimawh em em a ni tih kan inhriattir thar leh a ni. Khawtlang leh ram tana thil tha lo kan dohna kawngah hian fimkhur taka chet a tul a, dan huang chhunga chet zel thin ni se tih hi sorkar duh dan a ni a. Dan bawhchhetute nia rinhlelhte pawh a rang thei anga police leh sorkar a mawhphurtute kutah hlan thuai thin ni se tih kan inchah thar leh duh bawk a ni. Mizoram sorkar chuan kan ramah dan lalna, rule of law, tundin zel hi kan duh tak meuh a, chumi atan chuan theihtawp a chhuah zel dawn a ni. Chumi atana sorkar leh khawtlang tana mi thahnem ngai leh thawktute zawng zawng pawh dan huang chhungah tha taka Thawh ho tlan zel a pawimawh em em a, mi tin tena mihring kan nihna anga kan dikna chanvo, human right, kan neih hlu tak hi kan inzah thiam tawn zel a pawimawh tak zetin kan hria a, tun thil thleng hian zirlai tam tak min zirtir sela chu chu sorkar duh dan a ni e, ka lawm e.